tun na ya zonet zoram kalsiam program in mizo taxi app chungchang zir chianga taxi driver ti akom na two wheeler taxi driver ti chuan Sawrkar na thok zinga zonet in hai taxi chungchang RTI mga zona a zona le RTI tanga chana an mu vel hi beng hi tiwar khop maya chumi rol chuan ril ru ngai tu na tikal thui ve deuh mai hi oma chu toy te mai hi ania chu kan ngai uluk deuh kan ngai tlanga to pa hian tong kam ni khalein kan soi vele don ni two wheeler taxi khal anom ni in an soya Sawrkar na thoktan taxi permit nei le service ve phal ani em ti zo na chu rule 15 of the Central Civil Service Conduct Rules 1964 in Thailand angin Sawrkar na thokten direct inemo indirect inemo sumdon na kai hnoi trade business le thildang ani tur ani lauti ani a heian taxi permit po a huam ti a chan ani mi pakhat mingin taxi permit engzat nge nei phal ti zo na chu mi pakhatin permit ani theizat chu Motor Vehicles Act 1988 le Central Motor Vehicles Rules 1989 na ayin ziak lava taxi permit shall phal ani le ni lo ko STA in permit apek chu zor shall in man hotir le ning khak khap kat ani a hei STA in permit apek na terms and conditions sa tarlan ani ti a chan ani a shall nita se engtin nge malak ani ti zo na chu STA in lir thei le phal na permit apek chu shall ani ti shat alo om lava tun na ya action lak a om lava STA in permit apek te chu auto rickshaw dan thade umai tikhan lo omren maya kei phei chu dan hi kan thelo khopa emi kangai thlang na zara hian hriat lo tam tak hi kan hriat bel ve a tam tak chon kan lo hre to mai theia nia taxi chungchang hi permit chu taxi permit chungchang hi na soi thina ne Sawrkar na thok te po hian taxi permit nei te hi anom thina ni amaro chu dan ne lo phalmi lo kha lo ne amaro chu khami Sawrkar na thok te po khan an hriat kha ari nom che lo dan na phal lo ni ti kha hriat kha ri nom che lo wa in mi ta ten lei chonga khami po kha ni phal kha ani le chuang lo ta mani minga thak ti vel te le taxi permit sal ti ring vel kha phal lo kha ani zel maya aboi thak thin khop maya dan ang taka dik taka kal hi chu thil hi har sa ve ani kan hriat mi alo hian dan hi kan lo bo che reng thei alo nia chuwang chuan tuna kan mu phak po hian Sawrkar na thok taxi service te le taxi permit nei te hi kan munual thina ni tin taxi permit hi sal phal lo rickshaw te po ani vek thawanga sal phal lo ani amaro chu permit sal hi an tam khop maya tun hnaya ringot po lung leilam panga ringot po hian ZPM ram chunga hian hun chunga hian permit ron chuak thar aru ka ron chuak thar kan ti maya engte boy sal hi an lo vele thawani chutiang te chu ni Sawrkar lampang po hian permit kan pek tur te hi kan thlan phim khur deuh hi poimo khop maya ei zon na ta na mamo leilo thalle mai turang chi hi kan pena sa thin khop maya ZPM kher po ni chong lawa emne phun la an pek hau po kha sal tam takan omani chuwang chuna ZPM po emne po hetiang chungchanga hian permit kan pek chungchanga hian kanin ngaihtuah har hi apoimo khop mai soyang khan ei zon na ta nei tha ei zon na dang po nei tha sa ring par kan party hian atangka em mai ti awang hian taxi permit te kan lo pele mai thina rickshaw permit te po ania ei afu thin lawa tikhan an sal le mai maya mi har sa tak ten poisa puk chop ten an lo lei chong vele thina chuwang chuan taxi permit pe thei din huna ding kan Sawrkar te po hian pek tur te hi an mamo nge yam ti te thui chiang taila kan party ani wanga du sak ngot lo hian emania phun lai te le ZPM hun lai te po hian ani thau mai chuwang chuan tu ma hi kan dik tak lo ani tro tuna kan soi masalama kan soi te po
Sawrkar na thok permit nei te po an om pura maro chu Sawrkar na thok tam tak te po hian a hi dana ni lawang a ti lampang hoi jong pon an ngaihtuah ka ring che chawng lawa dan dik lawa ni ti kha an hriat kha kan ring che lo boka chutiang vel te chu ani a eng po ni sela poimo lai ber le sui war kadu lai ber chu taxi permit pe thei tu te tuna kan Sawrkar te hian taxi permit rickshaw permit kan pek te hian ei zonna tan hian an mamo tak takem ti hi ngaihtuah chiang ila chu chui chiang deuh ta thin se kan pe sual lo tura chuan kan ngai ringaw chu tiang te a kan ti chuan an ni lawa in du sakna atan ringot kan hmang hi chuan kan hman hi chuan thil hi a fu thin lo ani chuwang chuan dong tu tur dik tak amamo ngoi te na permit rickshaw permit te kan lo hmu hian ei poimo ber ani ti kha he video hian kan sui ve le ani turil room kan tin lo tura chuan kan ngaia du tok ang